Pu Speaker, LOP chu minute 15 ngei ngei min pe ziah thin a, ka thusawi tur te hi a pawimawh dawn sia khawngaih takin kan kalphung pangaia kha he house ah hian kan kal ka duh a, khawngaih in hei Rinpuii a chhuak hlauh dawn a, happy birthday han tih tum ka nia, aw an happy birthday e, hei vawiinah kan cabinet minister, lady cabinet minister birthday a ni a, tin. Pu Muanpuia inchei nalh ni a lo ni bawk a, ka lawmpui em em dun a ni tih kha Pu Speaker a boruak a muk lutuk ang tih kan hlau va, kan sawi a ni. Hei demand hi demand tin han luh ka duh dawn avangin tlem te te sawi duh ka ngah nan ka sawi pawr pawr anga a tawpah concentration deuh ka duh bawk si vangin Pu Speaker kan Minister te pawhin min lo hriatthiam ka duh a ni. Demand 23 na. Art and Culture Department pawimawh tak kan ram, kan hnam, kan culture enkawltute an ni a, a department pawh duat an phu khawp mai. Mizo hnam lam, Mizo hnam incheina te leh thil tam tak kan sulhnu hlui vawng himtute an ni a. Tun hnaiah mi thenkhat ten kan hnam lam te engtin tin emaw an ching an ti bawrhsawm an ti pam hmai deuh hlek a, chung issue te avangin heng kawngah hian tan lak leh zual te a dik leh a tha kal zel tura kan inhlanchhawn tur hi uluk zawk kan enkawl ka duh a. Zohnahthlak hnam hrang hrang ten kut hrang hrang kan neih chung ang te tiin Mizorama hnam kan unau cheng ve te kut pawimawhah chapchar kuta kan insenso ngam ang hian Zo hnahthlak te, Zorama cheng te kan inpumkhat theihna turin sum leh pai sem rual deuh te pawh hi a tul awm bang e tiin Demand number 27 na kan lut leh mai anga District Councils and Minority Affairs ah hianin hei kan Sixth Schedule hnuaia awm kan unau te enkawlna an ni a, an dikna an chanvo te Constitution ina a pek te hi hun lo kal zel tura pawh sorkar hianin a zahsak te a tul hle in ka hria a. Chutih rual chuan hei CADC ah hian mipui thlan sorkar hi a piang lo rei ta a, Governor rule ten kan awm a, kan sorkar hian mipui thlan sorkar fel tak a pian hma theihna turin hma la se tha in ka hria a. Tin, kan Council ho ten direct funding an dil chungchang te kan hria a, hei sorkar hian a hriatpui reng em, enge thlen chin tawh a beisei awm em, hemi chungchangah hian sorkar hian enge a ngaihdan tih hi ka hre duh bawk a ni. Tin, District Council tena an harsatna te hi harsatna lian tak tak a nih vangin kan sorkar hian District Council-ah kan naute, kan party puite an sorkar lo vanga ngaihthah mai lova an mahni hi duat taka kan enkawl tul ka tih vangin kan sawi leh a ni. Demand number 32 na Horticulture-ah hian han en ila kan ram economy tam tak innghahna vawiin chuan Horticulture hi Kan ram economy min khaitu tak tak a ni tawhin ka hria a, chutih rual chuan an budget thenkhatah hian kan en a, capital share ah hianin kuminah a awm lo a, nikumah khan vaibel che 7.03 nei laiin warehouse te link road te han laihna tur leh thil tam tak kha a awm ta lo nge ni, mipui tena kan chhawr tur hi a tlem awm mang e ka ti a, tin professional service Hmachhawp te pawh hi a awm ang dawn lo emi chu tih ngaihtuahna ka nei a. Tin, Horti hnuaiah hian sawhthing hi an subject a nih avangin kan sorkar pawhin a kan thlaithlan bik ami a nia, February hnih vel te kan lei dawn an tih lei mumal loh te. Tin, thingtlang khuaah lei tur bik hriat lem lovah sorkarin a puanga an lo chauh a, an la mai si lova, a ro zauh a, a zang zauh a, kut hnathawktu te kan hawi haih rei tir lutuk hi Sorkar hi han tang deuh teh u. Tin, mau hriak sawrna kan CM in a ngaih pawimawh em em kha a bul kan tan tawh em? Kan thawk dawn tawh em? Eng nge thlen chin tih hi kan Minister pawn min hrilh se ka duh hle mai. Demand number 34 na HNVT ah hian kan lut leng a, hei kan ramah Vety Department ten pawimawh khawp mai a, sa ah te, Tin, artuiah te bawnghnute te kan intodelhna tur kan mamawh a ni a, heng min petute state danga maw ram hran, foreign, atanga heng ran lak luh te hi a hriselna kawngah te a pawi thei awm avangin kan intodelh theihna tur atana an hmalakna heng te hi promote zual tulin ka hria a. Hei Grant in Aid General ah khan RE ah nikumah sang nuai 77 dah a awm a. Kuminah hian nuai 17 chauh awm hi a figure ziah sual nge a va ta hniam em em ve aw tih kha typing mistake zawk a ni em aw te ka ti a, chu chu kan zawt bah duh a. Vawiina kan thianten an rawn sawi thawktu indaih lohna Doctor te, VFA tih te kan bial lam pawh han sawi ka chak khawp mai amaherawhchu Rampum address ka duh vangin a concern Minister te hnenah ka bial a zirtirtu emaw veti a ni emaw thil dang ang kha chu nakinah kan la sawi zel anga rampum angin ka sawi char char mai dawn a ni. Demand number 48 na ICT pawh hi kan sawi leh duh a. Pu Speaker, IT lamah kan chhang chak em em a, tunah phei chuan AI, Artificial Intelligence, in nasa takin kan ramah thil a thlak danglam tawh a ni. Hemi kalkawngah hian kan sorkar pawh kan thana kan kan san mar a tul a, inkaihhruaina mumal, guidelines, rules, regulation te mumal kan neih tul ka ti khawp mai. Chumi nih loh chuan hei hian thil tam tak, thil fel lo a thlen thei avangin tin kan media chak taka kan hman tangkai em em information leh thil tam tak kan hriatna youtuber te, kan youtube ah heng channel neitute enkawlna turah te an ham thatna tur a ni emaw tin anmahni kaihhruaina tur chungchangah te pawh hian dan mumal kan neih loh chuan IT hi hman khaw loh theih a nih avangin heng kawngah hian kan sorkar te Kan Minister hian enge hmalakna an neih tih te min hrilh theih chuan a lo awm khawp ang. A dawt leh chuan demand number 20 na School Education hi kan sawi leh thuak thuak ang a. Mizorama department lian thawktu pawh tam chhung tin huap department pawimawh a ni kan ti a ni. Chungah chuan kan session apianga lang keini hun lai pawh kan tih transfer and posting rules a kha kan hmang thei dawn tawh tak tak em? Hei hi tunah hian enge kan thlen chin tih hi kan hre chiang duh a. Hei tun hnaiah Education Reform Commission te kan nei a, an rawtna tam tak kan pawm kan tih rual hianin thil thenkhatah hian kan kal kan viau tho niin ka hre si a. Academic session kan thlak te pawh Mizo hun milin a tha a ni kan ti tlang a. Chutih rual chuan thil inthlak thut tura hi Ka duai sorkar kan hmanhmawhna chu hetiang a awm dawn nih chuan kuminah hian puangin nakum a inthlak tur ni ta ang silangin February thla bawrah khanin kan han puang kumin kum tawp kum tir kha kan puang deuh chawt a, session thar tur pawh kha February thla tawpah khan kan puang a, March ni 23 ah session thar kan nei dawn angin kan hre leh a, chhungkaw tam takin vacation ah ticket te laiin eng emaw pawimawh an tih tawh lai leh chhungkaw program pawh kan duang tawh a ni. Hetiang lutuka education chhung tin nghawngah Reform Commission leh Research Base thil ti ni sia thlak thleng nasa lutuk kan han nei ringawt mai hi a nghawng tur hi kan ngaihtuah lo em aw? Tiin ni 23 March-ah class han tan ta ila kan zirlai bu chhut te supply te a lo thleng hman angem? Helai hi kan research te lem Chumi ni lo chuan tul lova street ah kan in auh te political platform a kan tih leh ngaih dawn avangin a tuar tu chu education tho a ni tih ka sawi duh a ni. Tin, kan education department hrim hrim hi lo enkawl ve tawh tu kan nih avangin thil tam tak ngaihtuah tur awmin ka hria a. A bik takin inspecting staff te an pension zel a, Chungah chuanin thuam chak an ngai hle. Thawktute, Samagra hote hlawh an la khat te, PMST hnuai thawkte ngat phei chuanin thla ruk vel hlawn la tawh lo an tih te pawh hi en uluk deuh a tul ka ti a ni. Hei sikul upgradation hi kan thianten an sawi tawh ka vei khawp mai a, a hminga mawhphurhna kan lak laia hming tumtute pawh kan ni. Fel kim lo lai te, a tha tawk lo te a awm mai thei e. Amah chu sawrkar lo kal re re hian a hma mite thil tih hi a fel lo lai deuh te, tha lo te, famkim lo te kan chul hma va kan ti thin a ni ngai a. A pumpu hluma kan han inhriah sak buai buai te, zirtirtu siasawn hrang hrang kan han dawn a, kan ti tep, kan ti tep kan ti a, ball kan in pass, kan in pass a, kan zirtirtute lunghnura kan siam hi a tha lovin ka hria a. A dawk an ni emaw, lamsam an ni emaw kawng hrang hranga an upgrade na tur vawiin hian kan ruahmanna hian nghakhlel taka thlirtute mittui ti tla deuhin a awm a. Kan tehkhawng te hi kan enchian a ngai a, official table atanga an lo ti a nih pawhin kan population te min ensak ula, naupang chuti zat tih ngawt hi a theih loh. Chutiang ni se thingtlangah mi zawng zawng tan zirna theih tih a ngai a, education for all tih a nih lai a. Naupang kan teh khawng anga kan hmang lutuk a, chunga kan tih chuan a pawi thei. Chuvang chuan heng sikul upgradation chungchangin kan sorkar hian kan cabinet ten ngaihtuahna lo hmang nawn leh hram teh u. Vawiin ni ai chuan kan tap kan natpui mimal takin kei a hma lo in charge thei phei chuan ka natpui hle a ni. Ka khawngaih a, kan sorkar hian lo en nawn teh se tiin ka ngenpui a ni. A dawt leh chuan sorkar hmasa hun laia zirtirtu kan mamawh avanga zakkaw dawn kan lak, DPC kal tlang, DP and AR kal tlang thlapa sorkar dan ang thlapa kan lak, MR teacher kan tih te kha engtin nge an kal zel dan tur ni ta? MR teacher te kha qualified tha em em dan ang thlapa kan lak te an ni a. Hun hmasa lama Operation Black Board te pawh hun hmasa miten an lo lak kha mi tha, mi qualified kha chu kan dah puitling mai kha a ni si a. Vawinia hian Operation Black Board hnuai mite kha kan regularize theih lo ni pawn contract basis tal in kan ti thei dawn em? An tel lo hian kan kal thei si lo, kan MR teacher ho te hi an mahni hi ngaihtuah a ngai ta, kan sorkar hian casual teacher te kan la tha ang ni chu DPC kal tlanga lak an ni mai a, DP and AR te nen sorkar dan ang thlap a tih pawh ni chiah lo avangin pat la khat a buk chin ni lovin ka hria tih kha kan sawi tel bawk a ni. A dawt leh chuan kan sawi tel leh duh chu kan casual teacher thar te pawh kan la dawn tih kan minister in sawi thin a. Chutiang kan la dawn a nih pawhin a theih hram chuan a khaw mi lak theih dan tur hi min ngaihtuah pui loh chuan hmun danga mi kan la an kal leh duh tak tak lo hlawh tlem tein chuvang chuan ngaihtuahna hman a ngai a. Exam Centre ah hian Clerical LDC kan nei kim lo em em ngaih pawimawh an ngai. Hei SCERT te Elementary lama kan hotu te, MBSE Secondary lama kan hotu te Thuam chak an ngai khawp mai, kan syllabus leh quality education kan neih tur tana pawimawh an ni a, an pawimawhna te staff indaih lohna te kan address a tul a, All India Service ah rei tak kan lut hlei thei lo hi eng hi nge chhan kan ti dawn ila, a then chuan kan syllabus a ni, kan system a ni an ti thin, eng nge ni kan sorkar thar hi research based in kan kal kan tia, All India Service a kan luh hlei thei lohna chhan hi eng nge nia an research chhuah tawh. Education Reform Commission ten an ngaihtuah hian eng hi nge chulai chuanin reform ngai lai nia an hriat te kan zawt duh a. Sabaka zirtirtute dah nghehna tur tah tawl kha sawrkar khan kan tiamin ka hria a, kan dah nghet tawh em? Heng te kan address zual a va tul em? tiin kan sawi a ni. Demand number 20 pakhatna Higher and Technical Education hi sawi ka duh a. Hei hi vawiinah hian quality education tha kan channa tur kan neihna tur te Mizoram zirna a kan inpui leh a u ber chan chang an ni a, a pawimawh khawp mai a. Chumiah chuan vawiinah hian sawi duh tam tak ka nei ni. Kan sawi tawh a kha sawi nawn ngai kan nei ni. PM Usa hnuaia college infrastructure tih changtuna tur nuai 2000 148 man zet a tih tur vawiinah fel hlel leh phuai hluai tak kan ti avanga committee in ennawn ngai a ni tia sorkara an recommend ngai hi a dik tak chuan kan mla pasarih thutna in hei hi chu a fel lo a ni, a dik lo a ni an tih ni hi chu no confidence a ni. A dawt leh chuanin retender a ngai a, an han retender a chanchin buak kan hmu tawh a, retender pawh a dik leh lo nge an pawt let leh niin kan han hre leh a, retender retender leh tur nge a va hnawk em? Zoram mipuite hmuh tur hian he hunah hian a va fel hlel em? Mawhphurtu tanah chuan ngaihtuahna hmana Moral responsibility lak ngai a awm lo maw? House ah te hetia kan sawi chhuak ngai hi pawi ta khawp mai. Tin, chin lawkah pawh khan kan hmu a, ah Pu Speaker i ding lam mite anmahni lamah hian no confidence a in move mawlh mawlh niin ka hria a. Aizawl West one mla in frank taka zep nei lova A, casual teacher kum khat ban tura ka tih kal duh lo pawh an ban thei lo han tih te, headmaster zawm tura ka tih zawm thei lo te kha tiin mahni hma a tukhum en reng chu han sawi map map an en kha chuanin e khaih hmun leh hmunah hian bang tawh rawh se, bang tawh rawh se intihna mawlh mawlh niin ka hria. Chuvang chuan hei chu moral responsibility an put a ngai, an phur a ngai a ni. Tin, Mizoram State University kan han ngaihtuah house min hruai sual a. E, hei lunglei lamah aw kan tih lai pawh a theih loh min ti a, a theih loh quality education ni tura pawimawh turah tiin mithiam minister in min hrilh a, mahse chu lama kan kal laiin lehlamah min bunsan leh ta, principle awm lo. Principle awm lo hei a dik dawn em mi? Vawiinah hian Lunglei lam mipuite kan lawmpui em em rualin Lunglei lam atang kan mla te pawh in sawi miah loh chu MZSU hmun tur min pe tih in lawm a, kan budget ah hian kum tharah University tan cheng khat te pawh dahna het a awm em mi? Hei hi uluk takin rawn sawi ula, a awm a nih pawn engzat nge a awm tih min rawn hrilh rawh u. Kha kha vawikhat te mah an rawn address tel lo vangin chuvang chuan he hmunah hian University changtlung ni turin RE ah a ni emaw, kan SASCI atangin emaw uluk zawk tam zawkin kan House Leader pawh hianin rawn pe se ka duh. Pu Speaker i vei lama mite hian University tha Lungleiah headquarters hi hman a awm kan duh. Amaherawh chu eng emaw thilah kha Champhai North bialtu khan khi lamah kan duh ve tia bang turin ram nawr ve leng kan sawn leng tih kan hlau a ni. Nghet tawh rawh se kan ti a ni. Chuvang chuan heng kawng hrang hrang te kan han en hian keini i vei lama awm te hi chuan vawiinah hian kan mla pasarih awmna committee pawhin A dik lo a ni, retender a ngai tih Minister te a bul lawk a thu ten a dik lo zet tukhumah hriat phak ah an han ti mawlh mawlh te den hianin he hunah hi chuan kan Minister hian a tih tur a awm ang. Tin kan House Leader pawh hian e khai portfolio reshuffle tal hi chu a ngai a ni. Kan chhungkua ah hian kan him kim tawh lo, kan ram education hian a tuar a ni tih hi a chhiar tulin ka hria. A mimal ang pawhin hei chu ka personal point ka lak a ngai e, moral responsibility ka phur e, ka bang ang an tih te bang tura kan nawr em em ngai lo pawhin heng hi chu a tul dawn lo mi. Matric question a leak a, Minister kha pakhat mah inrawlh lo an bang mai. Minute 16 a pel ta Chuvang chuan e, heng kawngah Mizo hian thei dawn tawh e. an pawm leh an pawm loh chu thuhran ni rawh se, kan House Leader kan CM ten amaherawh chu kan tender khawih sum leh pai fel hlel leh induhsakna uchuak awm tur anga mipui hriat a tlang thang tawh a, tender nawn tawh pawh koh let leh ni awm anga lang thei khawp awm tawh hi chuan e khai. Intih a hun lo maw? Chuvang chuan Pu Speaker, vawiin niah hian kan demand han sawi te ngaihtuah hian keini i vei lama awmte tan chuan rilru khingbai deuh mai kan nei ni tih kha kan sawi duh a ni e. Ka lawm e.